ka thuma shoi ka ron thlak dona ka channel a hianin fairy tales kan han tiang chi hei lalnu lalpa lalfanu lalfapa to thiam pitar ti ang ran chi te dragon ti te ka ron tel thau to ka ron tel zel don boka tin chu ba ka mizo thon thu I la si pasal tha ti te thlasang mizo tlangwal hoi sen ti lampang te ngai thlak tur ka da to boka chu ba ka tu na tang chuan thon thu zir tir nei tha no pangte zo ngai thla ka ta na tha te ka ron tel ve to don boka chu bang chuan dibik neya thon thu ka ron chaw thin ang khan ka ti don to lova bedtime stories zirtir nei ang chi kha chu athu pui bula moral ti ka ron da zel don chu tiang chi chu ka ron ti chuak tran don to boka nei chu thon thu chi sang sang no panga tanga pui tling thleng ngai thak tur ka ron post to rem don boka chuanin I mai lo nan a hnuaia notification bell te kha lo hmetla chuanin ka thon thu ron da thar te I lo mai don lo ti na ni chu chuanin min lo like saka min lo share sak bok chuan kalom hle ang ti kha ron sei tel duwa comment tha deuh deuh te pawh don rang a chak om bawk ani le kalom le tuna kan thon thu ngai thak tur chu no pang hwai sen ti ania ngun tewin kan ngai thladon nia me chano pang pakhat Gladys anti hi oma anu chu banka athoka apa chu doctor ani thunga anu le apa chuan an manga ema Gladys chuan angena piang chu anu le apa te chuan an pezela bazara an kalte hian thil thadeu deuh te hi an hon sak zia thina an duat mai ni Gladys chu mei chano pang harwang le fin tak mai hi ania ale khazirna lama po athiam thei hle a zirlai te chu thatakin ati thlap thina chu mai ni lovin a felin midang te chunga a fel boka a pui zia bok thina ma se an zirtir tu no chuan Gladys in adu apiang nei thei zel mai awang chuan angai tua deuh thina tuwe mo pencil chu a o zong takani chuan a thil enge moin a thleng thoi mai thina ni kha chu a thil o thinna awang chuan ti swal anei tatlat mai a thil neya chuan a lom tok turani ti azirta ani chu chumi tuk chuan an klasa mei chano pang pakhat tina chu an lo bor lai maya pen thar anei hi alo nia a pena chuan Summa Theologica ti a chuanga no pang te chuan tha ti tak mai hian an lo en lai laya chuti lai chuan dar alo ria no pang te chu pona assembly nei tura in line tur chuan an tlan chuak ta hloma chuti lai chuan an zirtir tu chuan Gladys chu classroom a chok la turin atir tani classroom han thlen chuan tinai pen thar en lekha achak tlat maya a bek va khona ven le lok chu atum tani ti chuan tinai bek chu a hong de a pen chu ala chuak ta chu pen chu nei adu maya chu ti lai tak chuan ke pen tho ba hreta chu vele man mo takin a pen ken lai chu ai te chuan a thun vata a hanin her chuan classroom chunga hinai lo lut lai chu a muta ani chu anom samlo wangin alo let le hi alo nia Gladys chu ai te pen om chung le chok te keng chung chuan atlan chuak le ta assembly te an nei zo nu chuan an classroom a theu chuan lutin an thuta chuti lai chuan tina chuan a pen chu azong tan ta amu tak si lova chuan an zirtir tu hmena chuan a pen bo thu chu a hrin ta ni an zirtir tu nu Miss Ellie chuan assembly line tu nge classroom om ti hriat adu ta ti chuan hinai chu a ko chuak ta a bek chu an han check saka ma se pen chu a om si lo Miss Ellie chuan hinai chu pen aru ka wang chuan a hau ta hina khongai thlak tak mai chu a tap ta chuti lai la chuan Gladys chuan a hlau awang chuan tinai hne na pen peklet mai la chu angam bok si lo Miss Ellie chuan hina chu thuduk sei thei tur chuan ni khat dang hun a petani
Gladys chu no pang swal ani lo poka chumi zan chuan a omanuam lo chu amu hil thei lova alet maya pen la chu alu kham noi chuan om ran mai sia voiza tam a en non to a en gun po le chu pen chu moi viau po in a hre to lova Miss Ellen athiam lo ni mi asi lova hinai haulaya hinai mel om dan kha a thei lova tinai pen chu peklet le nge atumta ani atuka Gladys in school awa thlen chuan hinai chu ama chawa thuin awa muwa anena chuan lungai lu tuksu pen chu amulet le nge yang tin awa nema hinai chuan lungai tak mai hian ma se mi zong karwa an ngai don thosin alo tia dar ari nu chuan classroom a chuan Miss Ellie chu alo luta hinai chu akota ma se hinai lo din chua man ma chuan Gladys chu alo dun chuak tawata Miss pen chu ke man ka kololom nimin khan pen chu kalo en chin vela chu ti lai tak chuan hinai hi classroom a khan alo luk thut sia ngei to chiang man lovin ke te kalo thun tamaya hinai I haulai khan ka hlau sia ka hrilngam talo cheni apoi ka ti hle mai ka ti le to ngai lovang atita a anzirti tunu chuan I hoisen hle mai class pui ma thudik iron soya no pangfel takini e kan zawai hian thil kan ti swal thina ma se thil kan ti swal ti hi kan ti langam thin lowa le hani nena hina nena ngai dam di lam che nang ma wangin haw atok sia chuan hetiang thil swal hi tile to ngai suang che atia ti chuan an le khabu te phor chhuak turin tia class 2 thatakin an neya him takin an omta ni hemi thil thlenga tang hi chuan Gladys chuan zulai thatak azirta ani ni e tu point thil kan ti swal theya ma se kanin chira kan sim chuan pathian point min ngai dam don ani khazong kha ni ro se